Leo le page te chu nu patuak thar in nei hlim hlol ni in tlai khat chu in date turin anin zui chuaka classic vur sur seng hnuaya kara in phurin an hladu zong te an play a an hlim dun hle an fani hun turte sebro tuin an khosak chhozel dan tur phur takin an rel duna amairo chu an hmaloka an be sei haulo chenarap thak takin alo muak reng ti reng an thasi lo thok le khata trak tlan chak takhian aron suleng lop mai kongla chu anal ema wangin malam panin anin hnol phei rok roka tlema an nun na an chan lo chau ani kumlikalta aron langa Leo le page tepo an la in threlem lo parking lota in tokin page chuan a parking ticket alo tibo peka Leo chuan van nei thak taka lo char sakin hlim takin anin pelet le a chuta tang chuan anin thei hil thei to lo page chu art student ni in thingpui dora a in hlo pa boka Leo nen chuan tlai tin in hmuin anin ngai thei hle an che chual nu aron lang le a Leo chuan hliam te nau deuh anei na a an na lutuk lo ni in lang peichi ero chuan aluru na taka so khi in a thluak avunga ni khoselova chhun zomin a har chuak le tareng reng lo ani Leo chuan a thian nu chu aron har chuale mial be sein amun na khuma chuan awa thut chil fowa uluk takin a thlek ngoi thin amairo chu har chuati ni reng ani thei silo aril ruwa chuan annu pahlim lai ni te aron lang chuaya anin dei tran dan le anin hual chho dan te anin nei ni thlangin mi ti dan ang lo devin anin nei thotiam te chu a thona restaurant menu a an ziaka angai tuana chuan thil chi hrang aron lut zut mai peichi hi tlairama workshop a in hlo thina tlai khat chu milem sculpture siamin theito palo chua ati fu hlei thei lawa wangin amu talo off hle mai Leo chuan theito pa motivating athil siam le design reng a uluk thin dan te chu an fak luama chumi zan chuan avoi khatnan an riak dun ta ani chumi zan chu Leo atan zandang lambik ani awangin thei hil thei ani to lo ni engemaw zataral hnu chuan peichi po aron har chuak hlul mai nale in social na a hran pa in nei lem lo nga se har sat na lian tak aron nei chowa ama kum engemaw zat chunga thil thleng reng hriat taloya nei tatlat lo mai a pasal Leo a hriat lo baka an in nei ni thlengin engma hriat chhuah thei reng anei ta si lo rei tak chung a har chho hun nga ka be seina ne na lo thlir thin tu Leo chu a mel hriat lo biak vel tamai mai ani a pasal tan chuan a beidon thlak ve khopang ni khat chu a omna uwa tavatlo le a be sei lo deuin peiche chu awa mutatlat lo thil omzia anzo chian ta ka chuan wat changkang zo ka anson dei hi alo nia chuta chuan peichinu le pa bilale retaitenen an pathumin avamuta anu le pa te po chuan Leo chu an lo la hrabi khau lova peichi hian a chung tenen in mu thiam lo na an lo nei awangin rei tak chung alo beto lova a pasal nei chanchin po an lo la hrawe hau lo alo ni reife anin en kol le hnu chuan damdoi inata a chuak ve theita doctor te chuan a memory anei le theinan a khosak na nga ya boklet le se thaberin an hria a anu le pa te ero chuan mel hriat lo mi khwal hnena an fanu han hnu chengot chu dikin an hrelo thung peichila chuan engma reng a hre chuak thei to bok si lo omdan tur hriat thiam harati ve kheramai uluk taka anin ngai to wang po in
lawyer ni tuma lekha a zirlai le abial pahlui Jeremiah bak a hre chuak thei to bok si lo beidong takin Leo chu an ho le ria peichinen relationship nget takan lo nei to thina ni ti proof na tur adap khom ta atuka chuan hospitala avalet le a peichila chu anu le paten hruai ho ngei tumin an lo buai pui ve mek bok amai ro chu van nei thlak dewin an accident pa chia an voice message kha alo la da thahlawa peichi chuan uluk taka ngai thlak nu chuan rin ngamani ti a hre thiam ta ani Leo chuan a chanchin dik tak thrilin alo zirlai a ban san dei thu le khopui lama a in son tak dan te chu an hril sap sapa anu le pa te ero chuan an fanu ne na anin mu thiam lo tran na ani awangin chung hun laya thil thleng te chu hre chuak to lo se an ti kher mai ato pa chuan Leo te pani chu anin min tange nge a peichi point anu le pa te kalsanin a pasal Leo chu azui hota ani in an lu chi chu an thian ten lo muakin ro pui takin an lo surprise a an hlim ve to te reng nen atu ama chu peichi chuan a hre ta si lo atan chuan mel hriat lo mi khual an ni tangota a hre om tilutuk chuan hun tholama mo ti hria in an thian te chu an trin tir le ringot Leo chuan ni tina an hun man thin dan te soin an past life te a hril mel thina peichi chuan uluk takin alo ngai thlave mai thin hriat chua theero engma anei chuang lo nikhat chu a pasal chua hlanin in chung chu an fang kwal vela an in nei video te pa mu chuak hlol an thu tiam te chu restaurant menu wa an ziak te hriat chua pha man mo takin chu cafe om na lampan chuan a in kho chuak zui ta ani amai ro chu kirle an tuma konga bo tatlat mai le an pa phone number chin chia lo baka ama cell phone ngei po alo keng chuak box si lo chutia mangang taka a hoi ruai lai chuan a pasal tha thok bang aron ho a be sei lo dewin in chung chu alo ruak khuai mai si rang takin anu pui zong tur chuan atlan chuak le ngala chuti lai chuan peichi point chet lak dan tur alo ngai to ve mek bok van nei thak takin anu phone number alo chin chia hlo kholaya mi phone man sakin anu chu an bia a chumini chuan tumlo dewin annu fa in hunan mangdun ta ani 2 minute lai chuan hlim dewin peichi chu aron ho a chan nanin zo nak chuan anu le paten dinner kil turin an som chu lo ni in phur takin anin zui chuaka anni nu papa ka peichi u naw nu Gwen le apasal hual raina te antil ve bok chung khat pa ber bi la chuan an som na ngai poimo a an ronin lan hloma wang chuan lom thu an soite te a chumin hu chuan an mak pa Leo hena an chung ko chanchin azo tranta Leo chuan anu le pa te chu an boral to thu an hrila chu vele peichinu chuan eng na thok nge ani alo zot ve zat bok Leo chuan recording studio anei thu an hril le a rimoi ngai na mi ani thu le a hobby chu professional business atan a man tak zel dan chu phur se thian an soi chowa amai ro chu apuzon te ro chuan an lo tui pui ve te chiam lo ni in lang anin no pur nu chuan party na mun club changkang le expensive tak pakhata an kal le a chulai huna chuan peichi chuan tun ma a school kalpui thin a thian nu le a ex fiancé Jeremiah te a muta anin then tak dan thon thu ngai nom lo zong zong engma a hriat to si lo wangin Jeremiah chu hlim takhian avabia a Leo tan mi ta kham du in omdan tur hriat thiam har hle chu mai baka an khosaka sangin an nei nung boxi an chung ko zinga chuan atatlum vete chiam don lo ni inalang Jeremiah la chuan engma soi chuak thadu mangsi lo hian peichina thena wanga rilruna taka omta zel ang hian a in hriat tira anina taka chuan Jeremiah wanga in thenan ni rengsi theitop chu in Leo chuan an relationship chu siam that le an tum thin
ato pairo page chuan Jeremy Zok chu a on tange nge a office a vakal chilin enge an chunga thleng avazot taphong mai chu vele abial pahlui chuan memory loss ane ani ti hra chuakin adu tokin an bol kwal vela ama page zokin pasal dang san angin anin hrilta ani page chuan ngai dam dil pain Jeremy chu an fop zawa anin kar thil thleng engma tak tak hriat nei ve to silo zan khat chu page chuan do kana thalak hrang hrang alo chapdar kwal vela thil engemaw tak hriat chua bel le thei a in be sei ani chung thalak te chu uluk takin anen kwal thin engma hriat chua thei ero anei chuang silo Leo chuan anin ngai zon laia an ti thin dan angin a thian nu chu an dek fiam vela chu chuan page chu ati thin rim ta dai mai chuta Leo chuan an music ngai thak dun thin ngei mai kha ring deuh hian an play le a page la chuan aning tul mai si a beidon thak le a u nau nu goi ni pasal nei ni po alo hnai ve zela in bo chaina satangai tak emo wangin achung te pui bom turin page chu anu le pa te nen lama akir le tari ani chutia anin hosan ta ka chuan aron kir to lo mayang ti po Leo chuan a hlau hle ni kha chu anu nen a doctor ngai bokha an vo hle a doctor chuan hun kal to hria chhuat tir le kher chu thil thul ber ani lem lo thu le Leo nen anin hriat hma emo hriat hnu emo po ni se a hlimpui ber tur life zokha atana poimo ber thu alo hrila a future chu adu thanna a in ngat anita Gweni pasal nei ni chuan Leo po aron kal vele a anin hmu tran tirna le an hun man chhodan te hrilin atan chuan khang hun kha anun hlim lai berani ziate an hril le a 2 minute lai chuan in date non le turin anin phur chuak zui ngal Leo chuan anin ton tran na hmun te an restaurant chol thin na le tuipui kam anin fiam fo thin na hmun te chu an fan pui le a ama ai chuan an nu pa in kar po a tha chho deuh don ni na lang ama ero chu chuti lai tak chuan apuzon aron in lana afanu chu then turin aron ti tamau mai ama mo phot chuan a ezon nalama aleiba zong zong po peklak sak veka in huam thu aron la hril zui chu chuan Leo chu ati sajak mai mi vervek takini tin apuzon chu an chang let ve saka chuti maya top sanero atumbi khaulo ril nuam lo taka kil khata athut lai chuan Jeremy bokha aron lang vele a achezia le tongkama tang chuan peichi alo la be sei ve rang ti Leo chuan a hrethiam ta Leo an khakta ka chuan Jeremy chuan ngeiom taka ron chang le tin peichi chu alamut pui ve ngei tur thu an hrila Leo thinrim in sum zo lo chuan an nek thal ta sia mai bangbo takin peichi po aron tlan phei ve ngala an panen chuan in hial thinrim chovin an boruak ka chetul tula atopa phei chuan Leo chuan beidong takin a hosan tarngot mai ani lungai takin a studio a an thuluta khovela adule a mangai ber anu puin solkar ni chunglakin a theihil min der ta si atopa chuan a rilru siam felin engtika ma ama a an relationship angkha an nei thei to don lo ti a heta a apuzon thuron kha zomin in thenna thu aziak tange nge ani nikhachu rei taka hmu to ngai lo a thian hlui pakhat nen peichi chu anin tok hlol mai a thian nu daya ni chuan ngaidam alo dil ringota peichi panen arukin anlo in kop thin chulo ni in an man chu hnuwa ero anin then zuya chuta tang chuan an chung ko bo ruak thalo chawin peichi po hian an ina chua san pha dai alo ni man mo takin atlan ho ngala anu hena chuan engwangin nge chung thil thleng te chu azep char char na chan azota anu ero chuan in chua san ai chuan ti in apasal thil ti swal chu angai dama chu mai baka tuna a memory loss nuwa aron kirle hian anlo lom ema an chung ko bo ruak thalo takha engma shave to lo se
in ngei takin om ho le ila ti chu an du thu sam ber alo ni chumi nu chuan Leo wang le in engwangin nge an chung ko boruak thalo zong zong alo hril ngai lo an vazot le a ani la chuan a chung te la ka ta lak than chu a thu pui berani lo thu le mangai na wang chowin akianga ron le le se ti chu adu thu sam berani thu alo hrila peichi po chuan Leo che dan chu fera ti in makati zok le nikhat chu Jeremian ti puya aron soma chumi tum chuan peichi wanga abial nuwa then thu le relationship thatak nei chunzom le adu thu asoi chuak ta beiselo dewin peichi ro chuan alo nar hlau thung chumi nu chuan khopui lama inson lu adu thu apa hne na an hrila apa chuan inthiam lo takin dayani ne na relationship an lo ne awang khan ngai damadil ta ani peichi ro chuan engpo lo thlengse afanu ani reng tur thu an hrila anin ngai damani ti en tirnan nget takin anin kwa zui ve ngal zat bok khopuya akir le hnu chuan tunma ang bokin sculpting bok azir chhun zom le a thiampo a thiam chak khop mai Leo po ama studio a thok chhun zomin na an nga ve thei em a kho har chang te ero a om ve fo thin a hmangai ber a chan mio alom nikhat chu ina sing sak vel na lama peichi chuan a tho na restaurant menu kha a char chuak hlol chuta chuan Leo atana a in pumpek na thu tiam nge mai kha alo in ziaka man mo takin chu cafe om na lampan chuan akalta ani beiselo dewin Leo nen anin tong hlol mai makti deuh hian anin en ren rona an hmel atang chuan hmangai na ron piang non le ta ti chu hairual anilo peisi chuan Cuban restaurant lama chol an rota Leo ero chuan an lakal ngai mi alo na hmun tlo arot ve thung classic vur sur seng hnuaya chuan anin zui chuaka hlim taka in nei le in chungkwa andin thar le ta ani peichi hian a hriat na hlo ta kero anei kir le to lo video mu nom tak tak mu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia